tun kumli liam ta chung khan Blackpink member Rose chu pangpar moi taka athang lianang mai hian a kan vul chho hle maya he zin konga hian hriatreng tlak tam taka neya chung zinga a hriatreng poimo ati em bok le tun din mun a thlen theina point lian tak tak pathum ati te chu kan en don ani pakhatna chuan New Zealand atongin Korea kama anu le paten an fuaya chuta a group member turte avoi khatna tan amu masak ber lai takha tun hun thleng thei tuwa anuna thil thleng a thei ngil thei to ngai lo tur point pakhatna chu ni hatia panhina chuan Blackpink ang zonga anin lan na masaber an debut ni takha adam chunga a hriatreng to tur panhina ni thu sei boka kan hriat tongin August ni riat sang ni le som tor khan Blackpink hi avoi khatnan weji entertainment chuan a chop chuak ani kha pathumna le to ber chu sang ni le som pakwa a Coachella a an perform khani ti na sei boka engwanga hei a hriatreng zinga tel khopa nuam tinge ni ti chu comment lama a hria khanin lo soi to mi don nia ole khangzong kha Blackpink member Rose in tundin huna a thlenna konga a hriatreng point pathum a soite chu ni e